Hei a hmasain mnf party hmingin thuthar theh darhtute hnenah lawmthu kan sawi duh a. Press conference kan nei thin a, kan chawlh ta deuh vang vang a, amaherawhchu hei kan ti chho tan leh dawn a ni a. Kan hun kal leh zel turah te pawh hetianga min thawhpuina hi a thinlung takin kan ngen lawk duk cheu a, kan thu leh hla te min puan zar sakin min thehdarh sak thin a, chung avang chuan kan party pawhin mipuite hriatah thu leh hla kan han puang zar thei thin a ni a, inchungah thinlung takin lawmthu kan han sawi a ni. Tun tumah hianin hei Pu J. Malsawmzuala Vanchhawng a ni kan General Secretary leh Publicity Board a kan Vice Chairman ni bawk hianin hun a rawn hmang ang a, chumi hma chuanin vawinia kan thu leh hla tura hi kan hriat angin Zoram pumah kawng a chhe nasa em em mai a, hei hi kan sawrkar mawhphurhna a ni a, hun hmasa lam zawng zawngah kawng chhiatah a sawrkarna chelhtute mawhpuh an ni thin a, dem an hlawh thin a, Congress sawrkar laia chhiat lai zawng zawng pawn Congress sawrkar dem hlawh an ni thin a, chutiangin keini sawrkar lai pawhin a tha tluan vek bik chuang lo va, tha lo lai te pawh awm thin a, chungah pawh sawrkar min dem thin a, chutiang chuan vawinia kan chhiatna to mekah pawh hian kan sawrkar hi A mawhphurtu an ni. Chuti lai kawng chhe mek kan han tih Kawnpui bul kawng chhia te engte pawh NHIDCL te han mawhpuh te an awm thin a. Eng pawh nih se langin helai chu chiang zawkin Pu Sawman a la rawn sawi zel turah ngai ila. Chutih rual chuan tun hma hian khulaia chhe zual lai siamin bul an han tan a ni a. Zpm sawrkar hian A siam thei hun lai zawng khaw that lai zawng chawlin chutiang chuanin tunah fur laiin an a chhiat zualpui tawh hnuah mipui nawr kalna hmangin tunah hianin hna an han tan leh a ni a. Mipui nawr kalna vang liau liau a he hna hi thawk an nih avangin leh an hnathawhna hi mipui to thawhkhawm mipuiin chhiah kan chawikhawm atanga thawk an nih avang hian tunah hi chuan tha tak pawhin chhuah selangin Zpm sorkar hian hmingthatna emaw inchhuanna tur pakhat mah an nei lo a ni tih hi kan sawi hmasa duh a. Mipui thawhkhawm, mipui nawr kal avanga thawk mai chauh an ni tih leh insawithiamna pakhat mah nei lova tunah hi chuan phur taka thahnem ngai tak leh zak Kim ki chunga hna hi thawk mawlh mawlh zawk tur an ni tih hi kan sawi hmasa duh a ni. Awle tunah Pu Sawman kan sawi chhunzawm sela tha nge. Pu Zote a lawm e. Thian duh tak te hmasa in chibai kan buk hmasa cheu a. Hei tun thumah motor kawngpui chhia vangin Mizoram in harsatna na men lo kan tawk a. Hemi chungchang hi mnf party anga kan ngaihdan te kan thlir dan te In nangmahni kal tlanga mipuite hnenah pawha han sawi ve tulin kan hria a. Hei kan hriat theih chinah hianin kum inang em em a Mizoram chak lakna kawngpui pawimawh a chhiat nasat tum hi leh chumi avanga mipuiten tunang taka kan tawrh nasat tum hi Mizoramah hianin a la thleng ngai lo. niin kan hria a. Mizoramah hian fur a na thin a kan hria a, motor kawngpui te hi tha laiin siam an ngai a, chei that an ngai thin a. Nikum lamah khanin harsatna nasa tak kan lo kal tlang tawh a, kan la hre vekin ka ring a. Chuvang chuanin hnathawh theih hun lai tha laia awmze neia hmalak a nih loh chuanin nasa takin Mizoramin kawngchhia vangin kan tuar dawn tih hi kan hre lawk vek a nih kha. Kuminah hianin Mizoram chak lakna kawngpui, a bikin Kawnpui leh Khamrang phei hi chu, chu bakah Khamrang leh Puichali pawh niang chu, heng inkar te hi a chhe nasa hle dawn tih kha nikum lamah kan lo hre lawk tawh a, thal laia hmalak a nih loh chuan. Chuvang chuanin chungte mipuiina kan hriat lawk vek a nih lai chuan sorkar tan phei chuanin hriat lawk a ni em em a, hmuh lawk, chiang taka hmuh lawk a ni em em a ni tih laiah kha kan sawi hmasa duh a. Tichuanin kawng siamna tur sum A awm thu leh ruahtui hul ruala kawng siam a nih tur thu a kha PWD Minister pawhin nikum kawngchhia vanga kan buai vang lai September thla khan a lo puang daih tawh a. Tichuanin kawng siamna tura a bik taka chhiah Cess tuialthei atanga zpm sorkar ina a lak pawh kha chumi tlingkhawma pawh kha tunah hi chuanin a lo tam ta hle a. Taxation website ah hian chiang taka tarlan reng a ni a, a duh tan a en thei a. Tun thlenga Cess tlingkhawma hi kawngpui chhiamna tur chhiah bik road maintenance cess bikah khanin Vaibel thla 25 nuai 54 singa sang sarih za sarih 71 a tling tawh a ni. Chutiang chu a ni a, sum nei reng chung si leh kawng a chhe nasa hle dawn tih hre reng chung siin zpm sawrkarin thal chhung zawng hmalakna mumal a nei lova hi mipuite ngaih pawimawh lohna nasa tak a ni a. Lirthei kaihhnawih a eizawngte mai ni lo, Joint Civil Society of Mizoram, JCM, te pen chhuakin tiang chuan mipui aiawhin nasa takin sawrkar an kar chungin an ko ei hlei thei lo va. Zpm sawrkar hi chhiah petu mipuite tan rin zui a harsa tawh dawn a, an laka beiseina neih chhunzawm pawh hi an harsat hle tawh dawn tih hi a chiang a ni. Hei tuna kawng chhe zual em em bik lai mipuina harsatna kan tawh nasat em em chhan bik a hi Kawnpui leh New Khamrang inkar bik a hi nikum lamah pawh mipuiten nasa taka kan lo tawrh tawhna tho kha a ni a. 2024 September thla sorkarin contractor a ban tir a. An security pawh cheng nuai 35 singthum leh 7000 a forfeit sak a, a lak sak a, a chhuh sak a. Amaherawh chu khati khawpa kawng chhe nasa tawh si kha contractor kut atanga lak sak a nih hnuah pawh thal chhung zawngin mumal taka enkawl a hlawh lova sorkarin a thlir a, a mutthluksan chhunzawm a. Chuvang chuan kuminah hian harsatna na men lo kan tawk nawn leh ta mek a ni. Hei a vanduai thlak tak zet a ni. Kumin July ni sarih a NHIDCL in an lak fel tak hma zawng kha chuan state sorkar mawhphurna a ni tih hi thudik a ni a. Mawhphur tu dang kawh tur dap phei hi chu mawhphurna lak ngam lohna leh A tuartu Zoram mipuite zah lohna nasa tak a tling a. Contractor security chhuhsak kha kawng siamna tur liau liauva mipuite pek khawm, cess chhiatling khawm leh state sorkar sum te pawh belh chhah chungin thal chhung khan Siam lo ni sela chu hetiang em em hian mipui ten kan tuar dawn lo tih hi, hetiang em em hian kan tuar lo vang tih hi thil chiang em em a ni. Kum 2023 December thla tha lai kum tawpah hnathawh theih hun lai takin zpm sorkar hi a lo ding a, kan la hre vek a. Thal chhung zawng holiday an hmang phawt a, 2024 fur a lo thleng a, Nikum mai a ni. September thla a lo thlen meuh chuan harsatna nasa tak kan tawk a. Kan bual kan buai ta em em a, chumi kan buai zual lai Kawnpui leh Khamrang inkar avanga kan buaina hi khami kum pawh khan nikum mai pawh khan a lo nasa em em tawh a. Lirthei a tlan hlei thei lova, tuialthei indaih lohna Mizoramah nasa takin khatih hun lai khan a thleng a. September ni 17, 2024 ah phei kha chuanin kawng chhe lutuk avangin Mizoram Oil Tankers Drivers Association leh Petroleum Entrepreneurs and Transporters Union of Mizoram, PETAM, te chuanin tiam chin awm lova din kha an tin tuah hial a, mar chu sorkar hotute nen an inbia an ding ta em lova. Mizoram Commercial Vehicles Union pawhin Ni 16 September 2024 khan Chief Minister hmuhin helai kawng hi siam tha turin an ngen bawk a. Tichuanin 2024 September leh October thla chhovah khanin. Lungawi lohna thawm ring tak kil hrang hrang atangin hriat tur a awm a, kan la hre theuh vang a, Central yma hruaitute te meuh pawh kha an che chhuak a, a huna siam tha tura kan ngenna an ngaih pawimawh loh avangin tun dinhmun hi kan thleng ta a ni tih te pawh khan an au chhuak a nih kha. Mizoram Commercial Vehicles Union phei chuanin kawng chhe lutuk avang hian hemi kara chhiah nasa taka tihsan a nih bawk avang khan October ni 23 sang ni 24 khan nawrh an hawihawt nghe nghe tih kan la hre theuh awm e. 2024 October nawrh an huaihawt hma ni chiah Press conference kaltlanga mipuite hmaa thupuan an neih ah pawh khan Mizoram chak lakna kawngpui chu tlan hleih theih loh khawpa a chhiat thu leh Aizawl khawpui chhung kawngpui te pawh a chhiat ber tum a nih thu kha an puang nghe nghe a nih kha. Heng kan sawi chhan hi chu nikum lama thil awm dan hriat lawk a nih zia an sawi chian nan a ni a. Hetiang taka kawng chhia vang harsatna nasa tak kan tawh mek lai hian 2024 September kawng chhia vang kan buai zual lai takin khami atang khan zpm sawrkar hian motor kawngpui siamna tur chhiah cess diesel leh petrol atangin litre khatah cheng hnih ve ve leh social infrastructure cess kan tih kha cheng hnih ve ve avaiin litre khat zelah cheng li thawt lirthei neitute a chawi tir tan kha a ni a. Chu mai ni lova khami rual khan vat tuialh thei atanga lak thina pawh kha nasa taka tihpun a ni a. Diesel chu a let deuh thaw 5.23 atangin 10% ah leh petrol atanga vat lak pawh 16%, 16.36%, atangin 18% ah tihpun a ni nghal bawk a. Tichuanin diesel litre khat man kha cheng sarih leh pawisa 76 in a pung chho dawr a, a pun belh a, petrol pawh a hma aiin litre khatah cheng nga leh pawisa 56 in a pung chho nghal bawk a nih kha. Chu chu thil awm dan a ni a, Mizoram chhunga motor kawngpui te a lo chhiat hian a tuartu chu mipui te kan nih avangin sorkar pangngai chuan mawhphurhna an la thin a ni. Entirna kan sawi duh pakhata chu Khamrang leh Sairang inkar pawh hi NHIDCL kuta awm mai tur tho a ni a. Mnf sorkar lian ta ah khan a tuartu Mizo mipuite kan nih si avangin khatih hun laia Chief Minister Pu Zoramthanga khanin ngaih pawimawh a nei nghal a, sorkar 2019 kum tir sorkar luh tir te khan a hmunah tlawhin tiang chuanin nasa takin hmalak nghal a ni a, state sorkar sum cheng nuai 120 zet sengin helai kawng bik Buichali leh Khamrang pawh hi contractor ruaiin siam that chuk chuk nghal kha a ni a. Tunah chuanin kum ruk lai lo liam tawh a, tin a hunah maintain a ni lova tha laiin tun dinhmunah helai kawng pawh hi a ziahawm ta chuang rih lo a ni. Kan ramah hian fur a na a, kum tin a na ziah a. Tha lai ngei a kawng siam hi a tul a, kan hre vek a. Kawng siam hun lai, tha laiin kawng siamtu department ah pawisa pe si lovin tuna zpm sawrkar hian a thlir liam a, hei hi a lang chiang reng a. Fur ah nasa fe ah a chhiat tawh hnuah siam an tum leh lawi si a. Fur laia kawng siam that a theih loh thu te Chhuan lama an an hmang leh hlauh si te hi chu a tuartu mipuite ngaih pawimawh lohna leh zah lohna a ni tih loh theih a ni lo va ni. Tun hma pawh hianin kan kawngpuite hi a chhe lai chu awm fo va, kan hre vek a, furah pawh harsatna kan tawh tum a awm thin a. Amaherawhchu kawng hmang thintu driver te leh bungraw chah thintu sumdawng ten tun tumah hian eng nge an sawi kan tih chuan hriat theih chinah Tun ang reng renga kawngpui pawimawh kan lifeline a chhiat nasa tum hi a la awm ngai reng reng lo tih hi an sawi dan a ni mek a ni. Zpm sawrkarin motor kawngpui chungchanga record a siam mek dan hi a vanduaithlak tak zet a. Kum 15 daih kawng siam tura intiamna te, tin zpm sawrkar. hunah chuan sorkar tuk atangin kawng a tha nghal ang tia intiamna thawmte mipui bengah a thangkhawk pawh a la reh lo va. Chutih lai chuan tunah hian hriat theih chinah kawng chhiat ber tum kan tawng ta mek zawk a, a vanduaithlak tak zet a ni. An hna thawh duh ngawih ngawih lirthei enkawltute leh Khalhtute an hna thawk thei lo leh thawk ngam lova an ding chhuak mai te. Tuialthei indaih lohna nasa tak thleng mek avanga mipuina harsatna kan tawh dan te, khualzin tam takina harsatna na men lo tuna an tawk mek te, bungrua a thlen mumal theih loh avanga sumdawng tam takin an tlak chhiat phah mek te, tin kan state sum leh pai dinhmun economy in hniam lam a pan rawk rawk dan te han en hian a lungchhiat thlak tak zet a, mipui ten harsatna na men lo kan tawh tur kan tawk ngei dawn a ni tih mu lawk reng chung leh kawng siamna tur liau liau chhiah sang tak la chung sia tunang harsatna nasa tak dinhmuna zpm sorkarin min hnuk lut ta mai hi sorkar awm chhan nena thil inkalh hlauh a ni a, midang mawhpur mawhpuh tur dap phei hi chu chhiah petute zah lohna nasa tak a ni. Chuvang chuan hetiang taka mawhphurhna hlen zo lo leh mawhphurhna hlen zo lo leh mawhphurhna la ngam lo zpm sorkar hi kawng dangah pawh mipuite tan rin ngam an harsa hle tawh dawn tih hi a lang chiang em em a ni. Chuvang chuan sorkar hian mipuite harsatna hriain theihpa tawp chhuahin an mawhphurtu tur dang dap kual lovin mipuite harsatna supiang turin theih tawpin tan la se tih hi mnf party chuan kan duh tak zet a ni tih kha kan sawi theih tlangpui ni rawh se. Lawm e.